Hei bazar ah ka awm a, vawiin chu Pathianin thil ropui deuh min tihsak leh dawn a, min tihsak mek a ti zawk teh ang. E vawiin hi March thla ni 31 e sorkar holiday ni pah fuamin ni hnuhnung ber kan lo hmang ta a. E Saron Veng Presbyterian Kohhran biakin lampang Zion Street chhuk kha train ka pan mek a ni. Hei ka induang leh ta zuar mai a, e vawiinah hian inneih kan vlog leh dawn a ni. Saron Vengah e kan thianpa Mamuana leh a naute Mawian a rualin nupui an nei dawn, an nupui te pawh an inang dawn lutuk a, e Temawia nupui hi tur hi Ruth i a ni a, Temawia hi Mamuana nau chiah a ni a, ih mahse a nau zawk mah ni se a lian zawk a ni. Chuan a u zawk Mamuana hian nupui a nei ve dawn bawk kan tih chu maw, chumi an nu chu Remremi a ni a, an nupui tur te hi vawiina mo tur pahnih te hi an in ang lutuk, chu chu kan lo thlir ang a, hei ka hmaah hian kan veng tlangval te pawh an kal mek, an kal mek a ni hei, eee hei Ariki te Chhuana te aw tunge Doctor Joel-a hetah rawn lang rul e, hei Zautea e in va in ang ve kha in dress code umm vawiin chu nuam kan ti dawn hle mai kan vlog leh ang aw le biakin kan thleng tep. Umm hei tukin chanchinbu vanglai ni ah khan a rawn ziak a John te nu tih khan ih article huang ah khan ni maiin ka hria save the date tih chungchang kha a rawn ziak kur deuh hlek a ih kha kha lo chhiar ve chhin teh u ngaihtuahna tih zau nan maw knowledge zau nan ih Mizo tawng ngei kan hman te pawh hi tha chho tawh awm e tih ang zawng lampang deuh khan a rawn ziak a lo chhiar ve chhin teh u aw. Ka rawn bei phei nghal mai. U Tei te, U Mayi te an lo lang bawk a, tihian aw dar khat a ri tep a. Ih U Tei te nen hian Remremi U Tei tih vel te keimahni ho hi Senior Department zirtirtu Dawrpui Kohhranah Pathian khawngaihna chanvo kan chelh ve mek a. Remremi kan ui dawn hle mai. I uina thu tawi tein han sawi rawh le. Remremi kan ui a, kan lawmpui bawk a, kan ui em em bawk a ni. Chutih rual lawmpui awm em em. Chu chiah. Hlim deuhin kan hmang ang. Aw, hlim deuhin kan hmang ang. Lawk, umm hei U Rama hmanah lo hawi lawk teh. Hei hi kan boss umm ih Tintin kan let ho tawh a, Zonet ah kei hi Tintin berah min hmang a. Ani hi misual pa ah hian a chang thin a, tha khawp mai hi Zonet zam zo nei tupa thin kha a ni. Police a nia, Mamuana hi police a ni bawk a rawn tawih awm dawn a nih hi. Inkhawm an tan chiah Pu Michael-a leh tlangval Steven-a thil zir chian nei in va ang ve. Zir chiang thlalak dan tur vel kan inneihna a lo kal zawng zawng te. Kan lo lawm a che u. Mamuana en rem remi leh Timawia leh Ruth-i Tria nupui fanau te nen mi? Umm hei kum engzang nge nih tawh? Kum hnih tling tawh dawn. Tunge hming kha? Gloria-i. Gloria-i e hmel thal tuk a la hah chhiar zui. Umm zuang rawh le. Aaa zuang tawi sei lutuk. A theih ang angin kan vlog ve leng a hei inkhawm an tan chiah a. Tichuan, mo pahnih leh mopa pahnih te pawh kan en thei tur a ngai ang. Inneih tirtu hi Pastor RC Lalnghakliana, Synod Moderator kal chhuak ta kha a ni a. Remremi te lam pang tiraw an ni vek em? Remremi te lam nge? Thlengtu, thlengtu KTP lam pang zawngin hei hi Isaac-a a ni a, Remremi nau a ni. Vawiin chu. Tute lam nge kan vlog tih pawh hriat mang loin kan ti kual dawn a ni. In va mawi hlawm ve. A chung khi khat tawh em? Khat lo deuh. Tichuan, Pathianin ama anpui mihring a siam a, Pathian anpui ngeiin a ni siam ni, mipa leh hmeichhia a siam a ni. Tin, Pathianin anmahni mal a sawm a, a mal hian rei. Rate ten an ti nasa a, chumi hnuah chuan nunhawlmawi te a lo tangkaina chu chu kan ti tlang tlang tu ni se la a tha nge. Tunah chuan mipain ka sawi zawh seng a, keivang lalmuana Ralte leh. Lawleng ruate hi Pathian hminga kan inneih a rem lohna. Engmah ka hre lo. Engmah ka hre lo. Tunah chuan hmeichhia chu sawi ve thung ang a. Kei Lalremruati leh. Kei Lalremruati leh. Vanlalnuna Ralte hi. Vanlalnuna Ralte hi. Pathian hminga. Pathian hminga. Kan innei. Kan innei. A rem lohna. A rem lohna. Engmah ka hre lo. Engmah ka hre lo. Kei Nunthangmawia leh Ruth Lalbawmsangi hi Pathian hminga kan inneih a rem lohna engmah hre lo hmeichhia ni se leh thinawna Kei Ruth Lalbawmsangi leh Nunthangmawia hi Pathian hminga kan inneih a rem lohna engmah hre lo. Pathian dan thianghlim awm zelin. Pathian dan thianghlim awm zelin. Ka nei ta che ti. Ka nei ta che ti. Ka hriat tir e. Ka hriat tir e. Min chhim che leh thung a. Kei lut lal lawmsang hian. Kei lut lal lawmsang hian. Nang nun thar mawi hi. Nang nun thar mawi hi. Ka pasal a ni turin. Ka pasal a ni turin. A nuam em a. Ka nei ta che ti. Ka nei ta che ti. Engtin nan leh. Engtin nan leh. Hriat reng nan. Hriat reng nan. He zungbun hi. He zungbun hi. Ka pe a che. Ka pe a che. Pathian dan thianghlim ang zelin. Pathian dan thianghlim ang zelin. Ka nei ta che ti. Ka nei ta che ti. Entir nan leh. Entir nan leh. Hriat reng nan. Hriat reng nan. He zungbun hi. He zungbun hi. Ka pe a che. Ka pe a che. Pathianin a zawm tawh chu mihring in ṭhen suh se, Lalpan malsawm che rawh se. Amen. Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim chuan vengin Hualhim malsawm che u sela, Pathian engkim tih hi awmpui leh thlamuanna chu in hnenah tuna leh kumkhuain dawng reng rawh se. Amen. Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim chuan rengin hualin malsawm cheu sela, Lalpa chuan ringatin duhsak cheu sela, in hmahne chungah tuna leh kumkuai lawm reng rawh se. Amen. Kan chhungkaw member tin te Lalpa hruai, Lalpa chenpui nia nitin a ke kan pen theihna tur atana ṭan lak hi Lalpa hretu leh neitute mawhphurhna zawk a ni. Chuvang chuan he inneih hian Aw Lalpa chenpui theih chhungkua ni zel tur hian kan chhungkawi buatsaih u tih kan sawi duh a ni. Tin, a dawt leh ka sawi duh chu Kohhran ngai pawimawh ni hi inneih khawm a sawi a mahse ka rilru awm tlat a, Kohhran i ngai pawimawh tur. Nikumah khan India ram khawpui hrang hranga kan Kohhran ho tawhte kan zu kal ve a, kan tu kan fate Kohhran pawh ngaihsak lo, Kohhran nge ni a Pathian pawlna lam pawh ngaihsak lem lo, lehkha zir leh hnathawk hi engemaw zat an awm tlat khawpui hrang hrangah hian. Chuvang chuan kan chhungkua Lalpa chenpui theih chhungkua ni tura tan kan lak rual kha kan chhungkua hian Kohhran ngai pawimawh. He Kohhran kal tlang hian Lalpan thlarau lam malsawm a min chantir a, chumi chu kan chhungkaw tan a hlu ni tih hre tur khawp hian Kohhran hi neitu ila, Kohhran hi i ta a ti. Vawiinah hian kan inchak tu a ni. KGP laia Kohhran bel tak nupui pasal neih hnua bo pil ta vang vang te hi kan awm a ti lo. Nupui pasal zan nana mi KGP kan hman tih mai tur te pawh ania then pawn an ti reng bawk a. Mahrawh chu KGP kha nupui pasal zan nana kan hman pawn pawi lo ka ti a tih chu a tha tho lo a ni ka ti a. Khawi emaw inzan ai chuan. Mahse, kan chhungkua kha nupa kan nia, nupa chhungkua kan dinna tur kawngah pawh hian kan chhungkua hian Kohhran ngai pawimawh. Lalpa leh Kohhran tanah tia theih tawp chhuah ke pen zel turin in buatsaih ila. Chumi chuan he Kohhran kal tanga Lalpa ropuina tur atana theih tawp Kan chhuahna hian ram kha a chhuak zel dawn a ni tih vawiinah hian kan hriat kha. Turin ka hria chu chu ka rilru a lian deuh maiin a awm a. Nia Kohhran ram atanga lo kal kan ni ang tih ka piang Lalpa hnaih ila Kohhran hi ka rawn hmu na pianga i ve lo ang tih ka sawi tel a. A dawt leh ka sawi tel lo. Pawn lama thu te thlir ang aw. Inneih lawmpuitu ten thahnem a hei mawi khawp mai dress code inang deuh deuh te pawh kan hmu a. Lo hawi hram hram rul e e helai hi misual leh mifel te thiam chan tir tu helai hian lo awm mawi hlawm khawp mai pi remi pawh puar leh luah dawn emaw lawmawm khawp mai e pi a dui te pawh lo lang thei e. Ka lo la cheu nia kha khi van ro te ho te in tlar va mawi hlawm ve. E he lam pawh present ar ru tur ho te a ni maw he lam hi chu lawi ar ru tur te khawmaw he lam kha lo hawi tel hei hei hi Remremi cousin a nia a nau chuan cousin te ka tih a cousin a cousin aia changsang zawk aw. Aw hei i pasal kha ania Nico a umm hei hi Dave a fanu te anih hi Tetei fanu te bye bye flower girl tur ani maw a thehna a inring tawh khawp mai umm kan la ang an theh lai vel aw nei nia te chuan dawr khar ve ula aw Pu Dave a te nupa an lo lang bawk helam chu kan vuah leh vang deuh hlir anih hi dawrpui lam. Leh saron te pawh an awm a umm an la phei zel ange nula hmel tha deuh deuh te kha ka lo la hmiah mai cheu nia aw e pu Mahlima te umm musician bulah i thu nei maw kha. E helam hi aw hei chuan a ti ve tawh ta Pu Joel a nia hei hian ti ve dawn em? Ti ve tep tawh. Ti ve tep tawh. Tian kum hi a vei a vei a kum a lo thar leh thin a mihring pawh hi kan tleirawl lai hi kan lo hlat telh telh thin mai a chuvang chuan Ti tuai mawi lai hian han ti rup mai ila. Aw. Amah chu in ready vek tawh. Palai te pawh in ready vek tawh. Kal na tur chiah an la hre lo. Engkim ready tawh. Kawngka bulah an ding vek tawh. Mahse pan lam tur an la hre lo. Ekhai a. Indopui te hi zo phawt se te hian ti nia nga. Chu hemi video lo hmu tu te pawh khan in rawn pawh zui char char thei. Aw rawn pawh zui char char thei. Aw. Sumdawng lian leh nghet a ni a ni hi. Palai lo kal thei a rawn ti kha ni deuh mai. Aw. He lam hi kan focus ve leh ang. Ngatinge khatia ril tram hmel deuhin awm a, hlim deuhin awm ta che u. Chaw nei her dawn che. Hei Saron Kohhran zaipawl ten zai dawn a, hei Pu Zorina rawn lang bawk a, rem ve leh dawn ni. Umm Saron Kohhran zaipawl ten inneih hlan sa dawn a, kan ngaithla thei nge maw. Hei pawn lamah pawh kan thu kan thu thup mai a, hetiang hian chhung lampang chang lo. Khi lampang veranda ah pawh khian ih an thu deuh thap a kan la lawk ang aw. Lo thleng chiah ami? He lam hi kan focus lawk ang. Hei inneih an bang dawn mek a Mahlui maw daughter of pastor Hmingtea min pem san vei rawk a maw a rawn kal reng pem lo ang a nia kan lawm a ni vawi hi mi leh sang tho ka la ni aw nuam i ti em aw nuam rem rem i dei lawmpuina thu kam hnih khat aw tluang taka an inneih theih hi kan lawm kan lawmpui kan lawmpui a ni kan lawm hle a ni aw Mahlui chungah pawh kan lawm. Camera camera vawiin hi nuam in ti em a sawi tel. Aw ti e ti reng mai. A tute ber nge in kal chhan. Aw rem rem i u ka nia kei chu. Aw sawi tel. Kei chu a thiannu. Rem rem i thiannu. Kei pawh thiannu ka nia. Pi te te i kan tia. Aw le hei flower girl a in hrang dawn mi. In upa tawl tuk flower girl tur chuan Tang hmiah zel. Tah tak an fate an kil kawi dawn niang aw. Hei pi Kim Kimi pawh mi nau awm awm mai ni tih hian aw a u nau te nau. Hei hi Dear Nico a nia Dear Nico a aw Dear Nico hian min vlog a ni. E vawiin chu kan hlim tlang a ni maw heng laia bel ang kha min pe a. Heng laia bel ang kha cross ka la bel phal rih lo ka la dah tha Nico hian aw lo lang reh lo la Khitah chung lamah an mahni vawm lo la chung lamah hetin a sang zawngin in pheh dawn nia ti hian aw ti hian aw in nui sang bawk ang a dip bawk ula ka del ka dip te chuan boss min hrilh rawh aw tan ka thu dawn. Yes yes ka tukhum ringawt kha a lo lang nge hei ti hian thlalakna pawh mawi dawnin ka hria. a lo awm aw bek ru bek ru mawi lutuk mawi a sang zawk in mawi lutuk mawi lutuk te ah hei mamawna leh rem rem te an rawn chhuak hmasa a upa zawk te chuan an thiante hnung lamah umm. Ladi Ladi helam hei kal ro saw helamah hian hei ram nun sanga eh mamawhna thianpa a ni a chuan hei hi doctor Lalrinthari kan veng nula tho rem rem te nen inthenawm chian ni bawk a tichuan tunah te mawi te an rawn chhuak ve leh dawn aw a tla ten lo chhar a. Vaivut nen hian an vawr pawlh nuai tawng tih hlauh ang reng a tla chhar chu mahse chhuat a fai tho. Rawh lawk aw hei hei Moody a te inneihna apianga ka hmuh thin te an nia aw helai bawrah hian lo awm ve zeh nuam ve mai mai hei Joel a maw maw hei papari te lo kal ve ru BD thla kan la dawn aw zawngah min ti lo. Kohhran zai pawl zai thiam tak tak te an lo lang e umm la zir tha peih lo a soprano sa ve ngawt te hei ruata naupang laia ka kit a nih hi ka vel bai bai thin a. Leu hla hril thiam te. Kohhran zai pawlah te khan hla hrilh phet hi tuma an sawi nia aw mic a va chuh hman an ti maw ka awih lo melody hi chuan hei te hi lo lang ve rawh le in duh lutuk mai eh dam alawm khi lai khian ka hmu che ka tawng hma hian min tawng khalh zung zung zel a ti hian aw ni e in veng a nia in thu lawm aw ka tih dan tur te min hrilh vek bawk a ti hian aw helai hian. Nawi pawh a lo lang ve, i no tawlh tawlh mai. Aw, i fel khawp mai Nawi hi maw. I piang thar tih te hi hriat ka tia maw. Aw tak tak e. An a duh. Aw, helai hian cake cutting vel khan ang mami host dawn Pi Priscilla. Hei bial zai pawh la ka tel lai ka partner a nia. Tunge kha Temawia thianpa ih Mickey a nupui a ni. Hmel tha deuh kha aw palian deuh buang theng thung kha aw hei an innei te pawh kan lo vlog tawh maw lo i slim tawlh tawlh mai a an ni pawh tleirawl lai a innei an nia a lawmawm ka tia. Tleirawl laia nei ve leh tur te helai hi hei in duh lutuk mai ka awi he pi Mathani te pawh aw hla hril thiam hla hril thiam an ni a ni hi Synod inkhawmpui a hla kan hruai ho a kan ri vut vut mai mihlim nu thu tawh ka han kai tho ho mai ni kha tawh an ri vut vut mai a zarkawt biakin tual a. Pang aw zial an tia an kual luih luih mai ni aw hetah nukhumi te e sate ho te an lo lang bawk a vawiin chu hei numa uma dini pawh rawn lang vo mai a dinna tur a rawn ngaihtuah a ni helai hi Sailoa nupui a ni lo Sailoa nupui maw an tih chu a aw Saia nupui zawk a nia in va mawi em em ve aw in hmel tha lutuk ringawt he lamah pawh kan lang ti lang ve leng cheu aw attendance kan la nia inneih attendance e hei ngaih ngaih te aw lungphang lungphang reng reng ngai lo aw hetiang ni khuaah pawh ih thinlung dam taka awm thei a nia kan lawm a ni kan kap lawk a nih kha Urini te chhawni kha rawn lang zawk in ka hria a aw chhawni te inneih pawh hi kan vlog vel a a nuam a ni he lamah kan veng nula kan tih thin te an awm a mahse tunah chuan hei an lo puitling ta nupui pasal an nei tawh ta umm lawmawm pakhat chuan an pa hruai ngam a pakhat chuan a hruai ngam lo ni maw e awi sorry sorry a nghak sorry aw umm nupui te ngam tih vanga chum tuk tuk tawh lo tur. Umm Kim Kimi pawn a duat lut tuk ni kaw hi maw coffee hlir a intir thin umm khumi te pawh an la ti ve mai ang tiraw an thian dun hian a rual kher a ti ngai lo Peter Remi te nufa kan la leh lawk ang umm vawiin chu vlog a thui dawn khawp mai an la zel anga aw hei Pi Zothani pawh a lo lang e umm MS hi rawn kal ve thei se kan ti hle mai tiraw a tha em inah mi in awm tawh. E a lawmawm e lo dam zel rawh u kan la zel ang cheu aw. Lo bai bai khan a hmuh nawm duh yes yes mawi lutuk kan khua khian min bum ro mai ang tih chu a hlauh ka hlau ang reng. Branch KTP Committee in an lakpui zawh khan Branch member zawng zawng Saron Branch KTP member zawng zawng in lakpui tur a ni a. An thiante lam kan focus lo ang Pu Mickey-a a nia a ni hi a hun taka rah thin a ni hei a thiannu hi Thlamuan i mi kha aw Thlamuan i maw ka hriat tawh hnui ang lutuk a Zaithiam Zaithiam aw chu chu lam zawng chuan ni maw chuan hei hi Ramnunsanga mi kha aw Sanga tih mai tiraw khawi veng nge inawm. Bungkawnah. Eh, sawmi Bungkawnah. Eh, ani chu. Police tho mi ni. Ni chiah lo. Oh. Saron vengah hi chuan kan awm char char thin maw? Eh, eh, eh. Mamuana te hei ti naupang lai tangin kawm thin. Oh, ani chu. Ani le. Mamuana mi zia i duh deuh han sawi teh pakhat. Eh, i duh duh zawk. Mamuana chu maw? Oh. Amah hi engkim hi ti thlap thlap thin. Oh, oh, oh. A a bu ang thlap a ni mai. Eh. Pheikhawk pawh sawi rem duh lo ang chi kha. A sawi rem duh lo. Ti thlap thlap. Mawza pawh a khing a khing awm lo chuan lehlam pang kha zawn char char ang An nu pawh hi a duh dan thlap in a nei ni maw tiraw? Aw, an nu pawh hi chu tiang thlap chu perfect hi zawng a ni chu maw, amah hi tha tawp. Nia, a lawm a lawmawm lutuk e. Chuan han sawi ve teh i thiannu, i thiannu mi zia i duh deuh emaw i hriat reng? Mi hriat thiamna te nghah a, amah hi ka cousin a ni bawk a, tih tir changin kan inkawm. E e e, a nih chu aw, a va lawmawm. Tuikual ah tho min awm? Mihring pek thla kan awm ngei ngei. E, a lawmawm aw. A ni inzui char char thin mai ni maw? Pasal i nei ve tawh em? Nei tawh. E, a lo vang fa te. Ai sorry. Kan leng tawh lo. Aw, kan tawlh hnung a ngai. Aw. Tawlh hnung leh lawk ang u le. E, hei in thahnem khawp mai. Sawtah back door a ngai back door. Pu Mickey-a kan kawm ve lawk ang. Khoi hmang leh lawk mai ang. Hmang leh si. Pakhat pawh kan lo hmang leh. Pu Mickey kha i sawi ve rawh le. Temawia Temawia chungchang Temawi hi a rilru tluang a a rilru aw a rilru tluang a a rilru tha mi chanchin chhe lampang hi a sawi ngai lo tin han thinrim te hi a inhmeh vak lo chutiang chi deuh chu nia mi rilru tluang mi rilru tha tin an chhungkua hrim hrim hi Chutiang chi chu mi pawi sawi hlau, mi rilru tluang ang tiang hi a ni. Chu ka sawi thiam dan ber a ni mai e. A lawmawm e, a lawmawm e. Kha an thian te takin an mi zia kan ngaithla thei a, mi fel tak an ni. Pathian khawngaihna zarah. Tin, Doctor Laldinthari hi ka hmu lo a. Ladi, Ladi hi a khi tak hi awm a nih khi. Kinah kan sawi tir ve dawn ni aw remchangah aw. Sunday school. Sunday school naupang zirtirtute zawng zawng a awm awm in an lakpui a nih hi tunah hian. Hei tunah hian Priscilla te BD te hetah tunge kha eh Novi te a thin a rim vel aw Novi te an ni a hei vawiin hi inneih ni hi. Inneih ni ah hian kan inhmuh hi ni tawh mai a hma chuan bial zai pawl ah hetiang hian kan tel ho vek a chuan tunge kha Remremi te nen pawh a ni tiraw chuan ah Mamawna hi chu ka tel pui hman chiah lo a maw kha kha aw bial zai pawl ah in tel lai vel emaw eng eng emaw in naupan lai emaw ktp in hman ho na hei kohhran huang chhung eng eng emaw han sawi mai mai teh u nuam ve lo an mahni tu pawh Temawia pawh maw Remremi pawh eh tiang khan in duh duh. Kan sawi ang aw. Aw hei kan venga hei kan veng tlangval fel pahnih nia U Mamuana leh Temawia hi veng chhungah kan thianpa te ber an nia ih vawiinah nupui tha em em an han nei ve ve hi kan lawmpui a tin U Remremi hi Bialzai Pualah chuanin keini chuan kan idol ang kha nia kan ngaihsan em em hmeichhe fel lutuk kha nia chuvang chuan U Mamuana'n an nei tur hi kan lawm em em a tin Ruth-i pawh an veng chuanin an ui hle a ni tih te kan lo hria a Temawia Ih kan thianpa fel lutuk nen a han innei te pawh hi an kan lawmpui em em a ni an pali hian. E lawmpui awm tham a nia mipui pawh kan tam sawi ve duai nei ang miss no. A ropui khawp mai unau a innei an duhna ringawt pawh hi Pathian ah an inlungrual zia lang ka ti kei chu. Mi mihring kha dah hmasak tum se chu an duh lo mai thei a an hei Pathian ah an piang thar an chiang a ni tih hriat chua chu chumi chuan a ti lang chiang nghal mai ka hria a dik reng. A lawm awm chuan miss Priscilla hi heta kan ding ange umm kha lo keng teh nangman tikhan ding mai rawh aw. Aw i kei chu i mo nei tu te hi maw i thisen zawm lo mahse ka unau te ania chhungkaw chhiat that ah te hian an tan chhe ngai lo hrim hrim a chuan chuan vawiin chu ropui ka ti ve hrim hrim chuan i u Remremi chu bialzai pawh ka telpui nia chuanin Ruth-i hi chu i a man pawh ka ei ve thlap. A chhan chu an inngaizawng rei tawh maw kum sawm an inngaizawng tawh chuvang chuanin thian ho right ah te rawn kal ve thin a tikhan kan in thian tha vek chuvang chuan ka lawmpui over. A nih leh in pa nena in inneih hma khan kum engtia reng nge i inzui khan ang ni kha? Kum 13 chauh. 13 chauh an innei. Inzui rei pawh hi innei tur lo hi chuan innei lo an ti a nangni chu innei turin lo ni ta a tirawn ang ni. Innei turin kan inzui char char. Aw innei turin lo inzui char char a ni. Mi thenkhat kha chuan innei lo tur hian lo inzui thin em a ni tiraw. Kha kha ngaihtuahna ti thui ang reng ka ti a. Innei turin kan inzui char char. A tha nghah nana inhmang tak tak te in lo mang thin lo. Aw Miss Nawi maw. E Miss Nunawi. Lo kal teh ai thil dang daih kan lo kawm dawn che. Hetiang zawh tur ang i hria ang han ti teh aw. Enge vawiin innei ah te. Han comment duh hrim hrim i nei em? Uma Muan te unau mi zia te KGP ah te han sawi la. Aw nia comment tur hi ka ngah khawp mai a chhan chu hei innei hei tuak ni innei hi ka vawi khat kal na nia chuan chu bakah chuanin hei vawiin bak bak a ih kan kan puipa te thleng a hetiang a rawn puan khawm hi ih hei hetiang inkhawm a kan lo tel ve thei zawk hi keimahni tan pawh hianin hei malsawmna lawmawm hetiang hun lawmawm a kan lo inkhawm ve thei hi kan lawm a tin Uma Muana te U Timawi te an vang lai taka an hmelhriat kan ni pha ve te hei an inkhawm na a thlalak kan thlalak pui tu te kan lo ni pha ve te kha kan tan chuanin chawimawina a ni a chuanin bakah keimahni kan inti nei tu thei anmahni hi kan u ngawih ngawih angin kan ti thei a helai hmuna kan lo kal pawh hianin hei keimahni hi neitu neitu rilru hi kan pu thei chuvah chuanin kan lawm chuan chu bakah chuan kan bel duh chuan unau ziaah hianin. Saron veng tlangval ah hi chuan a ber chu ka ti thei lo nga amaherawh chu ih anmahni hi hei hei ka thiante hi ka tawng nasa lutuk a lo nui nasa tawp mahse kan sawi zo lo lo ange heng pahnih an humble em em a an zaidam bawk sia kan duh duhin kan hau ngak amaherawh chu hmel hlim lo tum tih vel te min hmuh ngai lo reng chuti khawp a tlangval fel hi a nia a nupui tur te hi an van nei em em a ni chuvang chuan Kan thik em em a ni. Saron veng nula ina kan chan lo kha an rawn thur nalh mai a ni a, anmahni pahnih pawh hi hmeichhe na mai lo an ni ang tih kha kan ring sa a ni. Lawmpui e. Ka ropui e. Tunge kan kawm leh ang. Inkawm kha nuam dawn riau. Aw le, tunah hian hei Pu Roa Temawia leh aw Mamuan hi upa zawkna chu Temawia hi ka lo nel hmasa deuh zawk a min lo hrethiam ula thla te lak ve thin avang khan Kha vang khan ka lo sawi hmasa leh thin a, hei an u Pu Roa ka hmu hlauh mai a, vawiin a inbuatsaih dan vel te hei hetiang hian inneih ropui tak mai helai hmunah kan lo hmang tlang thei a, ih kan lawm em em a, a lawmpui duh te pawh kan than hemin ka hria. Hemi chungchangah a tir atang khan eng emaw tawi theih ang kha han sawi mai mai teh, sawi awm anga i hriat kha chu nangmah chuan a lang maiin kan ring a. E hei a lawmawm keini chhung ih a nihna takah chuan kan chhungkaw hi kan hmu la Aizawl ah chuan hmun hrang hrang a awm mai la. Ih kan mualpho mai anga tia kan ngaihtuah laiin heti zat biakin a leng lo min rawn tawiawm a, kan naute innei min rawn hlutpui a chhungkuang pawh kan lawm tak zet a ni tih kha kan sawi a ni e. Aw a lawmawm. Ruai te awm dawn em? E awm dawn e. A ni leh maw? Lawi chal hin rawn nei ve ve in ka ring a, a rualin an ti dawn nge khalai te kha? Hetlai hi nge kan hrethiam lo le anmahni a hmeichhe lampang thu tura an duh dan dan a ruala a rawn lawi turah chuan kan han ngai keimahni lam atang chuan. Tlema an chhuah dan in rawn lo deuh ang deuh pawh khan in rual lo deuh ang pawh khan khatiang deuh khan a rawn ti ve turah te pawh ngai ta ila tiraw. Ni e ni e. Aw le a lawmawm e hei inneih ropui tak kan hmang tlan thei a malsawmna lo dawng zel ang che u. Aw le a lawmawm e. Kan veng pa ho te pawh helaia hi inneih lawmpuitu te maw mit tla lek lo in an lo thlir dauh dauh mai a, an tawn tam bik loh hmel deuh a ni tuak hnih innei te tuak sarih innei te pawh a awm tawh a, kan pastor Pu Nghaka khan tuak khat aia tam innei te hi experience a nei tha khawp mai a kha te kha an sawi chhuak a ropui ka ti a, tuak sarih te pawh kha a inneih tir tawh a ni awm e. Maw? Republic ah tuak hnih dang a lo inneih tir tawh bawk a. Eh, in va mawi ve. Khaw maw vawiin hi in lawm em? In lawm em? Han sawi mai mai teh u, in lawm dan te. Hei thil tawn khat deuh a nia tui let hnua vawi khat nan kan vengah chuan. In vengah chuan aw. Kei chu Salvation ah hian vawi khat ka kal tawh maw? Hei ka vawi hnih kal na nia. Pui riau tawh A pui a ni khup mai. Pui pawh ngai pawimawh alawm kan tam khawp mai inkhawm pawh. Aw kan tam khawp mai. In hming kha min lo hrilh teh u. Miss Totei. Mafeli. Miss Mafeli. Miss Mafeli. Ah an fel dun a nia. An hming hi an pu zo dun a. Futsal players an nia rang. Helai hi Maslow te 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 ho te hei photographer neih tha tak tak te wedding lampanga la nasa em em te an ni a an ni ho hi an rin tlak a ni aw helaiah hian Umapuia te an awm leh a e hei Ladi ka hmu ve chiah mo thian dang te chu ka kawm tawh maw vawiina i dinpui kan kawm zawk ang che thil harsa a ni lem lo a ih remi mi zia a i duh deuh deuh te emaw a khatiang ang chi tha i tih ho kha han sawi chhuak ve mai mai teh. Remi mi zia maw remi chu ih. Mi mi thuruk mi tam deuh thuruk keng tu nia awmzia chu a rin tlak tihna tawk mai tawk kha khan a fawm kim a dang chu a ngai a ni leh hei kohhranah te nihna te a lo nei ta ti mai ang Sunday school angah te pawh bial zaipawl te leh branch committee bial committee thleng te pawn K3P lamah te lo inhmang thin ta Pathian zarah hetiang ang khan mawhphurhna chanvo a neih dawn te hian engtiangin nge a inbuatsaih thin tih te i hriatpui thin em? Rilru ha rilru ha thin. Rilru ha thin aw a hmu phur thin te lo. A hmu phur vek engkim mahse tha deuhin a lo ti thin. Aw chu tak chu nia Remi mizia kan duh deuhna chu hu phur ber e ti lo hian tha deuh hian a rawn thlawh chhuak leh thin a rawngbawlna hi chu hu phur tur a ni a maw kan cross put a nih vangin tih te pawh kha kan han sawi chhuak a ni hei Ladi te zara Umapuia te han sawi ve teh enge thlai la dawn mi e e Umapuia lang dawn nih hi aw a chhe vel vlog a nih vang hian hei ah kan ti lang nasa lo deuh thin a min lo hrethiam dawn nia aw an mahni hi chu photo photographer tha tak tak te leh videographer tha tak tak ten a main an lak avangin. An mahni tak hi chu a tute ve ve pawh ka ti lang tam lo a, min lo hrethiam dawn nia. He lamah e hei Pamuana te in tha maw? Umm lawmawm i tawngtaina pawh a duah tha khawp mai a ropui thin e. Samu ai lang tawh em? Umm Remremi nau aw e Bialzai pawlah khan i zai ta in zai tha khawp mai aw. Umm hetah Samsona te ho te la ti ve mai tur te ti tawh te aw sepa chu kan la phal lo la tuai deuh umm in lang kim ang chu maw lo bye bye ru le in vaiin umm hmel tha hlawm in hmel tha hlawm Messi ti hian ti rawh. An lakpui zawh hian Dawrpui Branch KGP Committee member ten an lakpui dawn a ni. An la ring lo bawk dawn nia. Dawrpui atanga lo kal zawng zawng an tia kan tel tawh lo mai ang. Kan thahnem a Pathian khawngaihna zarah heti hian la lang lo zawk kha lang sela naupang Sunday School ah kan lang tawh a. An ni zawh hian Senior Department Dawrpui atanga kal zawng zawng pahmuak han tel rawh aw. Senior Department zirtirtute lo inring ang aw. Thangte. Nuam i ti em vawiin hi? Aw. Mahse mama min dem tum kher chu. Aw ka tum lo ang. Eh mamawna dem che ka tum maw? Eh nangmah hian ka dem che i duh a ni deuh lo maw? Ni lo e. Ni lo maw? Mamawna chu ka thianpa lo. Eh mamawna i thianpa aw aw ni dawn tak ni dawn tak. Kan lo hre leh lo thin a min lo ngaidam rawh aw. Aw Thangtei hi fel a nia. Miss Thangtei aw eh te mawi te pawh aw hlimna ni ropui chu eng tiang an play hluai mai dawn man le. Nawi thil ve ni maw ka fel ve a i best friend maw eh a nih chu a va lawmawm ve a fel hmel khawp mai hei. He lamah. Partei te khawnge i fa i hrai kal lo maw umm aw ka nu pawh a lo lang e hei umm mawi vet vet thei nia aw e pavalai ho maw aw pavalai pavalai ho e vawiin hi in tawn ngai lo thil te a ni ve em aw a ropui helawm awm. Khuang hnih nen han chum chil a chak awm hle mai tawh aw e nungir pui pawh hei lang ngei ngei chi ka aw ka video ka video lo like ziah tu ania maw lo like thin tu ani min ngai hlua ka lawm ani helam pawh kan la ve leng e um e ka ti lang tawh aw hei nula lampang te tlangval te ka ti lang dawn hmeltha deuh deuh lan hun. Numami hetah lo lang bawk hei pi van Rawi te pi Zam Lovi te Nukhumi te an ni aw Rachel i ka sak a ni aw hei khaw te nen an lo lang an unau in a rawn put chhuak ve chiah mai mawle hei Remremi nau te an ni a Remremi an boss a awm dawn lo an zalen tawh viau ang. Kan lo inhrethiam hram hram dawn nia. A remchang viau na chungin. Hei inhnuai lamah an thlalak poster e chibai chibai i van fel an thlalak lian puiin an lo tar a nalh khawp mai thlalak pui turin nu ho nen hei le tunah hian ka bulah hian. Ih Mamuana leh Temawia te hringtu nu Pi Chawngi Saron nu fel tak mai Saron veng nu a ni a, vawiinah hian a lawm ve ngeiin ka ring a, hei keini pawh an thiante atang pawhin kan lo lawmpui a ni a, chuvang chuan eng eng emaw sawi duh te nei takin kan tia kan char chawp mai ni Pi Chawngi eng eng emaw te mi hian sawi sak ta che. Aw vawiinnia i kan fate pahnih inneihna ah mi heti zawng in lo kal khawm a, a lo kal tu te zawng zawng chungah lawmthu kan sawi cheu a, min lawmpui tu te zawng zawng chungah khan kan lawm e Aw a lawmawm khawi lai atang te nia rawn he inneih pual hian tlang hrang hrang atanga rawn chhungkhat laina te rawn kal te pawh an awm ang a hang kha. Awm e Manipur atang te Zemabawk atang te Ramhlun veng hrang hrang Mission veng kawl thei huan te maw a hmun hran hran atangin an lo kal khawm Bethlehem College veng Mikhual te in ngah em? Mikhual tak hi chu kan ngah hran lo a hei aw Manipur lam atang chuan paruk vel kan nei. A lawmawm hle mai inneihna ropui tak aw inzarah kan hmang thei tiraw. Chuvang chuan Pathian pawn a chawi mawi hle mai chu Pathian pawh chawi mawi na awmin ka hria mawi Ni e, Pathian zar vek a nia kan lawm khawp mai. Pathian in hun tha te min pe a, heng hun tha min pek te hi kan lawm lutuk a ropui. Heng ang nupa tuak hnih innei chungchangah hian eng emaw harsatna te a awm lo chu a ni phawt a, khang chungchangah khan thil han rel buai thlak lek lek te a awm ve em? Thil ni zen zen a ni si lo va. Kan palai te hi an fel a. Kan palai ten kan tih ai zawng zawng an tia anmahni zarah heng inneihna ropui tak hi kan kan puitlin a ni. An kan palai te ho chungah te leh kan mo nu chhung te ho zawng zawng chungah kan lawm. Aw a lawmawm hle mai ni e a lawmawm hle mai tih chawngin malsawmna lo dawngin Pathianin lo hruai zel cheu rawh se. Aw le kan lawm lutuk e. Kha kha on off a ni leh nghal. Nalh lutuk in rawn mawi ve. Le tunah hian hei ka bulah hian Pu Lalrinchhana. kan veng pa tho Dawrpui pa tho a ni a, Dawrpui Kristian Thalai Pawl KTP Branch Leader kal chhuak bial Leader kal chhuak ni bawk a ni a, hei Remremi te nen hian ih rawngbâwl ho na te pawh hi hun rei tak KTP huang chhung ang leh Kohhran huang chhung angah te pawh hian an nei tawh tih te pawh hriat reng a ni a, hei Remremi hi kan kal chhan deuh ber a ni mai anga tih theih tur khawpin ama lampang hi kan lo sawi nasa ta a, a pawi lo turah ngai ila ih chuvang chuan hei Remremi chungchang te pawh sawi chhuah duh te pawh kha a nei mai thei tiang zawngah khan hun kan pe lawk dawn a ni awle. A lawmawm e. Lalremruat hi nia kan sawi tak ang khan KTP ah te Kohhran ah te Sunday School ah te rei tak an lo rawn bawl pui tawh a ni a, mi rintlak mi rintlak tak mai a ni a, amah hi kawng engkimah kawng engkimah thalai te kan hruaitu pawimawh tak mai a ni a, vawinia hian a dawrpui Kohhran te thalai te a thalai ang zawng te pawh a ni ang a uiawm khawp in ka hria chuti rual erawh chuan Pathian in hei rawngbâwl pui tur tha tak mai pasal tha tak mai an pe erawh chu kan lawmpui a chuti rual erawh chuan kan ui em em a ni tih kha kan sawi nawn leh duh a kan sawi tak ang khan amah hi mi rintlak kawng engkimah bialzai pawlah te lo tel tawh a ni a kan hria ang a tiang mai bakah Sunday school ah te zirtirtu niin. Sunday School Secretary te lo ni tawh thin a ni a, amah hi kan ui dawn hle a ni. Vawinia Pathianin kawppui tur tha tak mai a pe hi kan lawmpui em em a, hei vawinia pawh Pathianin mal a sawm niin kan hria a, mipui pawh dawrpui atang pawh tawiawm duh kan nei tha khawpin ka hria, aah kan tam viauin ka hria a, lawmawm hle a ni tih kha kan sawi duh a ni e. He hei thian tha tak tak te. Ka han hawi kual ka han kawi kual chuan kan lo tawng ve leh mai zel a, hei helai hmun hi ka la chhuahsan lo a, ka bula ding hi hlima hlim awm a ni a, Saron vengah hian branch conductor te pawh lo ni hial tawh thin a, tin zai hruaitu tha tak mai a ni a, vawiin pawh khan khuangpu a lo nia, ani hian zai an hruai tawh chuan nung sar mai emaw tih mai tur hian maw a ka bawl lam ni lovin a ni ve deuh a, zai te pawh i thiam a, hla phuah pawh a lo thiam a, tun KTP General Conference. Kan hman zawh tak chiah pawh khan engzat nge kha i hla phuahna kha i hla phuah kha pariatna a awm a nge thupui kha Krista hmangaihna tih ni. Krista hmangaihna a kan keu phat kha ka thiam hmasak pawl ania kan lo zir nghal a inah mahni in aw tichuan conference ah pawh khan an sai in ka hria a tiraw a lawmawm khawp mai a a nalh ka ti a chuan hei vawiinah hian Kan char chawt na chhan chu hei heti hian Saron Kohhran pawh hian an vawi khat tawn na ni nge maw tih turin nupa tuak hnih ruala inneih kha a lo ni ta. Hemi chungchangah te hian eng emaw sawi duh te i neih kan ring deuh a, chumi mai bakah tunah a mopa ve ve te mai ang aw, Mamawni leh Temawi te mizia te pawh eng emaw chen chu Han sawi chhuah chak te pawh i nei maithei, an monu lampang te pawh an chhungkua te pawh lengin i rilru awm ang khan sawi mai mai teh ti ti ang deuh chauh khan. A nia, Saron vengin a hetiang kan kohhran ina kan tawng hi a khawtlang ang pawn a kohhran ang pawn niang chu kan phur tlang a kan hlim tlang a, tin anni hian an phu a, gallery pawn zawng zawng ni se an khat vek a, ih Temawi te hi an unau hianin ah thawhpui nuam rawngbawlna kawngah khawtlang thilah pawh niang chu thawhpui nuam em em mai an ni maw tichuanin vawiinni pawh hianin hei naupang tleirawl thleng hianin kan kal tha khawpin ka hria a khawtlang hi kan phur ni ber ang chu tichuanin K3P lamah bik te pawh han ti ta ila an mawhphurhna hi an hlen tha em em mai a tichuanin an piah lamah hian an inngaithlawm a ih tu tan mai pawh hianin dawr hi an nuam em em mai a ni. Tichuanin tuikual nula leh dawrpui nula fel em em mai Saron venga an han lawi tura hi Saron veng mi han ni tur hi khawtlang hi kan phur a ni ber ang chu. Hetiang nupa a ruala innei tuak hnih ang hi nova tui let hnuah kan la tawng ngai lo ni ber ang chu. Aw kan phur khawp mai kan lawm khawp mai. Ni e, mipui pawh kan tam khawp mai vawiinah hian chuvang chuan hetiang hian kan lawm aw kan lawm tih hi Hre tlang ila tih hah ka duh vangin tih hian ka ngam tlak zawng zawng te hi kan char deuh chawt a. I ti tha lutuk e. Awle, awle. Engtin nge i tih ve ang? Eh, rem ve leh kan ti ang chu. Rem ve leh aw. Awle, lawm e, kei deuh le. Khawnge, Thanawma kha. Aw, lo aw tikhan. E hei, Thanawma rawn zai dawn Praise on, Praise on a topper kha nia. I lehkhabu kha ka lei a nia aw. Ka lei ngei a mahse ka la chhiar hman lo a chhan chu Pathian zarah hmachhawp ka la ngah ve deuh a. Aw. Mithiam lo kan nih vang hian mithiam te thuziak hi kan mamawh thin a ni. Aw a lawmawm. I zai dawn tiraw? Tunge rawn sawm che? Tu lam zawk nge? Temawia. Aw tikhan a i fawm kim nghal vek dawn ni maw? Ka lawm khawp mai hei. Ni e, ka lawmawm aw. Tha mai. Mi smart lutuk a ni aw. Awle bye. Aw hei la kan lan tir ve nge Pu Malawma te ho te KTP conference vel kan sawi a hei Malawma pawh hi a chhutu kha a nia ka vlog in lo en chuan damlo zan laia an hruai haw kha a nia maw KTP conference la bu chhutu kha. E ngawr aw lawk aw. Kha tikhan sawi teh mic kha a ngai tlat. Aw hei hi ka bula mi tlangval Biakthansanga Zakawt Kohhran Zaipawl Conductor a nia. Hei kan zing helai thutlar zingah hian amah chiah hi tlangval zawng lai awm chhuan a ni tawh a, kan vei ru hle a ni. Engah mah la ngai lo. Aw hemi kal tlang hian van nena han chang teh se, kan duhsakna kan hlan e. Kan zuar phei miah miah dawn. Ngati nge nupui la nei loh. A thlalak ah hian ka lang chhe thei lutuk a, a takah hian ka tha zawk a nia. Min lo iai phah lo ula. Tataina hei a nghak te hianin kum hnih thum hnu velah an experience rawn report se maw chutah chuanin kan nei ve ngam chauh mai thei ni. I rial rei em mai kal daih ang he lam pawh kan la leh ang he lam baby te umm tlangval Joshua te ah helai mi thenga te ka kalna apiang a inlo awm. A va han buai thlak em thla an la la mek hlawm a he he lama te pawh hi tuikual lam feli te feli te an ni aw an thiannu an rawn tawi awm a ni vlog ka ti tawp dawn hnai ang a tichuan reception joint reception kha a la awm dawn a chu chu ka la tawh lo mai ang aw helaiah hian aw ka unaupa Siama te thian dun an lo awm a ni vawiin hi nuam in ti em han sawi teuh. Nuam khawp mai. Ruah in hreh dawn em? Hei, chaw ei tur kan nghak thap tawh mai. Sawi ve rawh eng emaw? E hei, a nuam kan ti khawp mai vawiin ni chu. Temawia te. Temawia leh Mamuana kan lawmpui lutuk. Nupui te pawh an hmeltha an fel hmel kan ti. An nupui te kha inang in ti em? E thlalak ah phei chuan unau maw kan lo ti a, unau pawh kan nei dawn mi aw kan lo ti hmun a maw. A hmeichhia te zawk kha unau a maw an ti fo tak tak a maw? A nei tawh lem lo e. Aw chaw ei chiah a ni tawh mai. He lam pawh lang ve leh rawh se aw tawp nan aw. Hei le kan tei kual kan tei kual a hei a takah ka vawi khat hmuhna tir ila chu ka sawi sual mai thei a mahse biang biakna tak hi vawi khat mah ka la nei lo a Emmanuela Mizo Idol ka tan em em mai kha a ni a vawiinah hian i zai dawn a mi? Dawn lo e kan lo tawiawm. E tunge i rawn tawiawm vawiinah hian? Pu Ruti kan lo tawiawm a maw? Pu Ruti hi KGP ah kan awm ho a, ani hi branch committee member a ni a, a fel em em a. Tuikual eng veng nge kha? Tuikual tawp khu nge? Tuikual tawp keimahni kan nia maw? Aw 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 ani chu a lawmawm hle mai a ni le. Enge in rawngbâwl ho tawhna te han sawi chhuah duh te i nei em? U Ruti te nen khan. U Ruti maw? Keimah tak hi i zai velah hianin min englo tawh maithei. I hla zir ang velah maw? Aw aw aw. Lo pui Fel bawm tawp, tawh. amah hi nem tawp a, chuan a ti sual reng. Entirna secretary nia i kan keimahni group ah pawh i tun chawlhni pawh khan hei an inneih dawn vang nge chu ka hre lo ta, ta a rawn ding chhuak a tikhan i lawk kan inbuatsaih miah lo milo hrethiam ru ti pah khan tisual nak nawk nawk chho char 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 maw ka ti ang kha a mizia a fel lutuk. A chet chhiat zara boruak siam chi ang kha a ni. Chet chhiat zara boruak siam daih ang chi kha. A ni leh a thinchhia em? Thinchhenna ang zai dam. Member thar kim ki deuh deuh hre thei deuh ang chi kha a ni em? U ni e, chuan bakah i zaipawl angah te pawh hian hei an inngauh ta, an inhmang ta zaipawl angah te pawh maw i member te a strict ve tho a mahse zai dam deuh na strict. Aw, lo chiau au thiam deuh thing a a nih kan ring deuh a maw? A ni le eng part nge a sak u ru tih chu? Lawk aw, soprano niin ka hria. A hma ber an din tir a chuan an ko chhuak nghe nghe a. Hla har deuh hlek a alto an sawn daih ang chi ni em? Ni lem lo, a nghet a nghet. E, a nghet in maw? Ka lo awm hle mai. A ni le an pa Temawia hi lo bel chiang deuh tawh em? Thlalak emaw velah chauh pawh. Kan thlalak ah chiah kan la hmu aw. E, a ni chu fel hmel i ti em? Fel hmel kan ti khawp mai. E, mi nghet cher chawr a ni emaw Temawia pawh. A ni chu. Nangin in hre thung a. Aw, ni e. A ni le, hla thar i nei dawn em tun hnai velah? Aw, lo chhuak dawn hnai tur a ngai ang. Awle awle, ka lawm awm. Manuela kan hmu theih hi ka lawm hle mai. Malsawmna lo dawng zel ang che. E, nang pawh lo dawng rawh. Ka lawm e. Kan joint reception te pawh kan han tan chho nghal mai dawn ang a, a hmasain Pathian thu i lo ngaithla ang. Ephesi bunga chang 33 hi eng pawh ni se, tu pawhin mahni a inhmangaih angin. Hei te hei te chhungkaw duhawm deuh mai khawi nangmahni khawi veng atangin nge? Ramhlun veng lai. Ramhlun veng lai Ruth-i te lam ami? Umm E. Ruth-i thian te kan nia Ruth-i thian te. Eliawi college atanga Aw. inkhawm kan nia E. chuan mipa mipa panga leh hmeichhe pathum kan nia Aw. chuan tunah hian man kan ei vek bawk a. E a nih chu khawnge midang chu an awm? Kan lo kal khawm a a then ho hi hmun dangah hian an awm a ni thei bik a chuni saw hmeichhe pakhat saw nula kan la nei a chuan hmeichhe pakhatin pasal a nei tawh bawk a chuan mipa pahnih nupui kan nei tawh bawk a a bak mipa pathum an la tlangval ve bawk a ni. E a nih chu an ti ve mai ang nakinah maw hei te hi kan ti lang lawk. Hei a hmel tha reuh lutuk a. Elizabeth Lalpek hlui bual Elizabeth Lalpek e pek tih tel ve kan hming a inang deuh nih chu aw bye bye a nu leh a pa la kawp a nih hi tiraw a engzat na nge hei hi pakhatna pakhatna e aw thla sarih na e thla sarih na lo dam zel rawh aw sang deuhin lo thang rawh aw nui la nui rawh le nui se bye bye la bye thiam lo deuh deuh a ni u kan kal ang e. Nihna tluang takin kan hmang mek a hei dar thum leh mai 48 khua a ti chiai chuai tawh mai si a ka fate in lamah an mahni an awm len kan ngaihtuah deuh a min lo hrethiam ula chaw ei lovin ka haw mai dawn a ni aw chuvang chuan innei thar te eh nupa a hei Mawiteia lo ka mawi la kal teh ih a tawp nan lawm thum in lo hrilh sak teh video ka ti dawn a ka ti ringawt lo khan kal teh hei Mawiteia hi eh Remremi te ho te nen bial zai pawla kan tel pui vek an ni a saw saw nghak lawk ang. Awle hei Mawiteia hi a tawpna siam turin. Kan sawm nghal zaih teh ang aw, kei chu tihian ruahpui van awn pumpelh turin haw chhoh mai ka tum tawh si a. Aw, vawiina inneihna rawn kal zawng zawng te hnenah khan lawmthu ka rawn sawi ve tawp mai a, tin hetiang hi kan tawn ngai loh thil a nia, a hlawk thlakin a nuam ka ti bawk a, tin mipui kal pawn thahnem a, thlalak chhung rei deuh karah khan tumah ning hmel an awm lo bawkin ka hria a, tunah joint fellowship hmang turin kan chhuk leh dawn a ni. Umm, bye bye, kan lawm e. Bye bye. Oi, come back. Come back.